Mizote Isua Pathian thisen chuan aiin ran thisen kan ngai pawimawh hnamte a ti hnenah zawk. a ropuina A va a puan rapthlak dawn avangin rapthlak hun mai enge mawni an ti na Vawiinah chhan sawi na hian chhan Pa a. min biakna avang leh. Hei WhatsApp vid video hi WhatsApp an ka hmu a nia. Kan hnam a, Chutian a englo rorelna leh ropuina tar chhuah tawh sana dawn chuan engmah avangin chutian an ziak vak si lo, a khua leh a veng te engmah an sawi si lo Vawiinniah a ka hian rawn tarlang ta lo ta mai a ni. Sial thisen thianghlim chuan hnamte tana inpek dawn tak avangin Leilungte thiam channa turin a chi thlahte hnenah malsawmin lo awm sela, amah amah a thisen thianghlim chu hnamte tan a luang dawn a ni. Chungnung bera chuan a rorelna leilungah rawn lantir sela, hnamte hnenah malsawmna lo ding rawh se. Hnamte tana thisen thianghlim luang tur chu leilung khawvelah Pathian Pathianna'n leilung a lo rap dawn ta. I chi thlah lo kal zawng zawng te chuan hetiang hian hnam te tan lo luang ral se la, hnam chu chawimawiin awm tawh rawh se. Amen.